Africa khomol puya chuan sakei baknei pakhat Mufasa chuan ro arela an chena hmuna chuan lal ni in theibik nei lovin ro arel thina lal fing le huai sen ani baka khonbol thatak rafiki aneya rafiki hi zong fing tak ni in Mufasa pon athuron chu alavena sa theih hle ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u lalber Mufasa chuan nupui mel thale it om tak nein anupui chu sarabi aniya anu pa chuan rorel thinin lalnu po hian apasal hi aza thiam em ba nu palim tak ni in lalpa pon anupui sarabi hi thinlung takin amangai ve bok nupa in holo na chu mai big lovin anin stratut ve renga Mufasa te nupa chuan fapadu tak nein ahminga Simba an sa a an fapa chu nakin loka an lal lani mai tur ani awangin an nupa chuan an duat ve hle an lal fapa lo piang thar chu ram sa ho po chuan an lom thiam viau maya an lal chung kwate chu an ngai sangin Simba po apian himatrangin alar ngal ani ber mai Mufasa unaw pa skara ron lang ve in lalchak na akhat thin lungpumi ani a mani trang ma hai tak ani baka a unaw pa chu a phiaru ve renga hun rem chang ane ani ngat chuan alal na chu sak mai po a hre big lo Mufasa hian tirka thatak zazu nein zazu hian athu a oi thei viau maya an lalpa hian aduat baka kong engkima a chor tangkai thei viau maya an rama chuan an dakpu ani ber mai skar chuan zazu chu ngai theilovin se hlum mai an tuma chutia an boilai chuan Mufasa ron lang thutin zazu chu ahim thei hlava an unaw chuan inhnial buain skar hian Mufasa hi a hnelova tharum zong chuan Mufasa hian thunun thein finna lama ero skar hi a fing zoka a unaw pa hian do thei taka a enkol lain skar ero chuan Mufasa laka ril rutluang tlam apu thei big lo Simba po chu thang ve zelin zingma taka a tho chuaka apa mutui lai chu kai thovin an pa fa in fiam chu adu thu apa hnena chuan an hrila apa po chuan nakin loka an lal lani mai tur Simba chu thil tam tak zirtir tur anei ti in hria in an pa fa chuan ni chuak an thlir duhna Mufasa chuan afa pahnena chuan lal thatak ni tur chuan huai sen apoimo zia thu hrilin an ram chunga nungcha te chu an ven him tlat apoimo thu an hrila lal thatak ni tur chuan fing taka ro rel thiam atul zia hrilin Simba po chuan apa zirtirna chu uluk takin angai thlave renga an pa fa anin zui lai chuan zazu kha an bularon kalin lalpa hnena chuan an ram chunga thil thleng zong chu chipchiar takin aron report veka zazu hi an tlang aw ani ber mai Mufasa chuan afapa Simba chu sapel dan zirtirin zazu in ring lo lai chu an zuan tira Simba chu a zeichi lo ni ve in zazu chu a zuan thlatopa zazu chuan an ram chunga haina hovin sa an pel thu soin Mufasa chu a thin rim viau maya zazu hnena chuan kafapa Simba hi lo hruai horo tia hrilin haina ho chu be an tuma Simba chuan apa bulakal vedilin lalpa chuan alo rem tilova haina ho be tur chuan man mo takin atlan liam ta ani Simba le apate chu in komin apate skara chuan an chena lama ho turin an hrila Simba chuan lal ani tur thu soin tu thu pek ma azom lo tur thu in achanga skar chu thin rimin Simba chu midoi zep tak ani thu an hrila Simba thluak suk saka tal boi tir atum ve bok
Simba chuan thian pakhat na lai nein an kumpo a in rual khat viau maya an pahnih chuan in kom ngei viau vin an in fiam ve renga anu le apa ni ma sela thianang chia an in koma wangin an in kara hmangai na ala piang bik lo. Simba le na lai in kom lai chuan zazu a khan ron be buain Simba chu lal ani huna na lai chu nupuya ala nei tur thu an hrila Simba chuan thian an ni thuwa changin na lai chu nupuya anei theilo tur thu an hrila zazu a chuan kan dan omsa ania lal ini huna chuan nupuya ila nei tho tho anga yang tia hrilin Simba chuan lal kani huna chuan kan dan hi ka thlak dang lamang ti in a changa a thian nu na lai chu ngai zong anga a en theilo baka anin kara hian in thian thatna bak ing thilma ala thleng lova Simba pon na lai chu star na pakhat ma ala nei lo. Simba le na lai chu in fiamin anin buan na sa viau maya sai ho thi na hmuna chuan in fiamin an hlim ve hle hlim taka an om lai chuan an ram chin an pel ti in hrelovin haina ho chena ram chung an lut tlat mai haina ho chuan se an han tuma zazu kha lo in rol vatin Simba chu Mufasa fapa ani thu soin in do an ngamani lo chuan Simba le a thianu chu khoimi lo turin an hrila haina zinga an ho tupa senji chuan zazu thu soi chu ngai poimo lovin Simba te chu an uma Simba le a thianu chu tlan cheve ma sela haina ho chuan hual khat vekin Simba chuan a orol manga room thai an tuma haina ho chuan hlauther te lovin Simba pa Mufasa chu a hun taka aron thlenga afa te chu ron chanin haina ho chu aron throi le top topa senji chuan kan ram chunga ifa te an lo lut le ani chuan damin an ho to lovang tia hrilin Simba le na lai chu Mufasa chuan aron chan him thei shram ani. Mufasa chuan zazu chu thu pe in na lai chu hruai ho turin an hrila Simba chuan apa alungai ti hrethiamin apa bula chuan in soi thiam an tuma ama ang chi a mi huai sen ni adu awanga an kallo na mun tura kal an ni thu an hrila apa chuan chan che ka hlau ema wangin vo in chu ka hlau ve ani ti in an hrila Simba chuan lalin hlau inei ve em ni ti in an zota Mufasa chuan huai sena dikhi a oma a hun le muna zirin kan huai sen mai turani tia hrilin an pa fa chuan arsi chu an thlir duhna Simba hi naupang a takla ni ve in apa hian angai tu ve hle Scar chuan haina ho chu mu in chotha don zel an du chuan a thu an zom angai thu an hrila Simba le apa Mufasa chu tha adu thu soin ruah manaten om tak asiama Mufasa te pa fa chu tha a lal thar ni atum thu soin senji le a ho te chuan Scar chu an lo thlopa Mufasa te pa fa chu tha an tum don ta ani atu kania Scar chuan Simba chu kurung kor ruama hruain ruah manaten om tak anei ru a Simba chu ha hum tura hrilin puitling orol a chu theih ani phot chuan apa pon no pangchi anga angai to lo tur thu an hrila Simba chuan sakei bak nei ha hum dan chu zirin Scar chuan akal sana haina ho chu mel chho zawin Simba chuan achunga enge thleng don engma a hrebik lo Simba chuan ha hum chu zirzelin a omna lei chu aron ngor do tlat hian a hria a lei a ngor dur dur awang chuan makti in alam panin ram sarual an ron tlan hum mai Scar thurual pui haina ho khan ramsa ho chu ron umin Simba chu an chil hlum ngei ang le Simba chuan asahim na mun tur chu thei to pa chakin apan ve a lungkara chuan biruk na mu in hun reilo te chung chu a him thei don ni in alang bok Scar chuan Mufasa chu mungal vatin Simba harsana to chu thiam takin a hril ngal zung zunga lalpa chuan Scar hian a phiaru ti hrelovin Simba omna korlam chu rang takin apan ngal vata zazu po chuan zui ve ngalin Simba chu chan man ngei an tum bok
Simba himna lungchu an paldar vek awangin a himna hmun tur lampanin atlan le nga la thingding ro pakhat hi hmu in alon ngal vata zazu chuan ron hmu chuakin Mufasa chu a hril ngal vata Scar nen chuan lo en rengin Mufasa chuan anun na thapin a fapaduat a en chim lo chu chan atumta ani Simba omna chu thlengin apa chuan chan antuma nima sela Simba omna thing chu tlu in Simba nunna ader thong le ta Mufasa chuan Simba chu se in mun hima chuan ada ngal vata asahim nan kham chu lonin a chaw to viau maya atol tha ani vai chuan athidon ti a in hrebok Mufasa chuan kham chu alon ve zela a chaw to ema wangin Scar puina chu an nge na Scar chuan puidu lovin dam rengang che olal bertia trong khomin Mufasa chu a beng popa lalpa chu tlatha in Simba po chuan alo thlir ve renga lalro puile nun ne Mufasa chu ram sarwal chuan an chil hlumta ani Simba chuan apa ruang chu pan ngal vatin a thi ti ala hrethiam lova apa bula chuan mu in a thlaphang ema apa chu hannok thin ma se chetur a to lo baka Simba chuan apa chu thalhel takin akua apate chu ron thleng ve ngalin an lalpa Mufasa thi chana Simba chu aron mo puwa Simba chu mani in thiam lo na nei tirin tlanbo turin an hrila anu te chuan an ngai dam theilo tur thu soin Simba chu lo kir to mi su ti in a hrila Scar thurwal pui haina ho chu ron langin Scar chuan Simba chu that turin thu ape a Simba chu tlan chia in haina ho chuan an zuya khama chuan tlan liamin haina ho chuan Simba chu naupang te alani awangin adam chu arin omlova chuwang chuan a thinge yani ti po fia kher atrul lowang Scar le senji hna chuan a thi ti in dot kan soi meidon ya ti in an soi howa Simba chu a thinge dam an hrebik lo ani Simba chu dam chuak lovin malampanin akal ve zela apa thina chuan in thiam lovin anu te chuan an huat viau a in ringa a chung te hlat theiang bera tumin naupang te ni ma sela mania tlatfal chu atumta ani Scar chuan an lal Mufasa le afapa Simba an thi thu chu ami te bula chuan soin an tur hlom viau maya Scar chuan lal thar ani thu soin haina ho nen chuan an tho ho to tur thu an soya lala a in siam ta ka wang chuan zazu le rafiki po chu an lungai viau maya miril rukoi le tuk Scar ro rel na hnuaya chu an hre tlang ani ber mai Simba chuan pan lam tur po hrelovin malampanin akal ve zela thale ram ro taka chuan kal ve zelin apa angai viau maya a chaw ema wang chuan ni khohrelo vatlu in mulukol rual chuan a thi angain ei mai an han tuma chutia Simba e an tum lai chuan timon le pumba ron lang thutin mulukol ho chu an ron hnot dar veka Simba chu sakei no te ani hria in an hlau viau maya Simba po chu ron harin apa thina awang chuan depression anei na sa viau maya timon te thian dun chuan hnemin hakuna matata thamuang le ngai ngam takin omro engkim ala thavek mayang tia hrilin Simba chu an bula an hruai ve ta ani timon te thian dun chuan Simba chu thil tam tak zirtirin pangang chawarin dan an hrila Simba po chuan an thu chu lo oi ve zelin timon te chu angai na to viau maya ran nung chawaring thinin hun le ni aliam ve zela Simba po chu sakei pui tling ron ni ve to in bakmul po chu anei cha to viau ani Scar lal ram lo langin lal ngai lo lalana an lalakha ti zongjong chu afom kim veka sakei ain haina adu sakbaka zazu chuan angai theilo ema sarabi hna chuan an lal thar Scar chuan haina ho adu sak thule an lal rama eitur ang chu haina hoin an chan ma sak thin thu an hrila haina ho chuan zazu chu ron bovin Scar po aron thleng ve ngala sarabi hna chuan lal kani to awangin pasalamin nei angayang ti in an hrila
Sarabi chuan an ei du lo thua changin Scar chuan a hrem nan an ei tur chu haina ho a ei masak tira Sarabi le anaute chuan an lalthar ril koi soili tuk chu an changkham to hle zana niya Simba thian nu na lai po sakei nu lani ve to in a pian po anal viau maya Scar ro rel na chu ningin tlan bo an tuma zazu chuan lo mu in na lai chu mule turin an hrila na lai chuan Scar hnuaya om a pe to lo thu soin tlan bo atuma Scar chuan a thom lo hria in zazu chuan a lo be buai ngal vata na lai chuan an chung kwa chu tlan bo sanin ramthar zongin a chuaka sakei zinga fanu tlan bo masa ber anita ani Simba po chuan nuam takin anun a hmang chho ve zela apa thina awanga a in thiam lo na chu theih ngilin a thian timon te bula chuan nuam takin hun a hmanga ramsa po pel ngai lovin ran nung hmangin a in hnang fak thina midang tana harsana siam mi lovin zalen takin an nun chu an hmang ve bok an zol nei rafiki chuan chinchiana danglam tak hria in Simba chu athi alaring theilova Simba chu alo kirle nge be sein Scar chu arom pai thak a be sei tlata Mufasa hun lai ang khan nuam taka an nun le a in be sei bok timon le athian te chu zain an lamah an chena mun ral muang taka chuan nun nuam tak an mana wangin thamuang takin an oma chutia thamuang taka an om lai chuan na lai khan se tumin aron be thuta Simba chuan a thian te chu ron chan ngalin na lai chuan a bo beta atet laya akom thin na lai kha ani ti hre chuakin Simba ani thu an thrila Simba chuan ilova thang thave tia fiamin an thian dun anin mule chu an hlim khop mai na lai chuan Simba hne na an lalthar Scar anun rong zia thu an thrila an lal rama chuan kirle tura somin lal ni le tur chuan an soma Simba chuan chena thar anei to thu soin apa lal rama kirle chu adu to lo thu in a changa Simba chu tlan son dain na lai chuan a zui ngal vata timon te thian dun chuan lo thlir rengin Simba le na lai chu anin meldana dik lo ti hrethiamin anin ngai zong ru ve ve ti chu an hrethiam bok na lai chuan Scar ro rel dan chu hril fai vekin anu le ami ten an mamo thu an hrila Simba chu engwanga lo kirtum lo nge ani an zota Simba chuan in thiam lo na thuk tak anei thu soin apalal ramakir le chu angam lova na lai chuan thlem na saviau ma se Simba chuan aril ru athak theilova na lai po chu beidongin Simba chu akal santa ani zananiya Simba chu teiruk rukin apalal ram chu angai tu averenga apatea ro rel dana chuan lung oilo ma se thudik tak engma a hriat lo awangin kirtum le na pakhat ma anei lo chuti aril ruha mel taka atei lai chuan an zol nei rafiki nen chuan in tongin rafiki chuan Simba chu Mufasa fapa ani thu hrilin apala dam thu an hrila apa chuan alanga reng thu soin rafiki chuan apa mutur chuan an soma Simba chuan zuin rafiki chuan tuya Simba chu ain entira nangma hi ipa chu ini nangma hian ipa chu ala cheng renga sin iram tlu chemek son isiam that hun anga ka sin ti in an hrila kol ron phe in wana chuan apa tharau a hmuwa apa o hria in an ram tlu chemek chu tungding turin apa chuan an hrila Simba chuan aril ru thlakin apate chu beya an lalram chu nei let le atumta ani atu khuwa avara Simba chuan na lai chu zonghal vatin timon te hna chuan athil ti tur chu khun khan takin a soipuya trongkam athiam baka apalal ramlak let atum ema wangin athian te po chuan pui an tumbok Simba chu apalal ramakir le in do turin a in peito a na lai pon zuin timon te thian dun pon pui an tuma zazu khan Simba chu ron hule in Skara lalchina anram chu aro ruma anram tlu chemek chu din tharle an tumta ani Scar chuan sarabi chu nupuya tana som le in kopui nei lova omreng chu a theito big lo thu an soya sarabi chuan Scar chu du theilovin
kapasal Mufasa ne po iek phaloti in ashrila skara thin rim chuan sarabi chu bein pongsual mai po ashre to big lova chutia an boilai chuan Simba ron lang thutin aron ha hum khok tuara skar chuan Mufasa kha amuti in alau view maya Simba chuan Mufasa fapa Simba ani thu soin skara lal ram ron lak tumani thu an soya anu chuan lo nok ngal chuk chukin Simba awangin be seina thar an nei le ta ani Simba chu anu le atrian te chuan an support veka wangin skar hnena chuan tlom nge idu in sulti in an thrila skar chuan afing kherek chuale in Simba chu apathi chanani zia thu midang hriata chuan an soya Simba chu che buain khama chuan atla trepa skar chuan apa thattu ani thu in puangin Simba thin arimta skar chu beiletin anu te hnena chuan skar ruwa manaten om tak chu asoi chuak veka sarabi te chuan Simba chu tranzokin skar chuan haina ho hnena chuan Simba beiturin thu ape a anin sual buai tanuai mai nalai chuan Simba chu lo pui ve in timon te thian dun po an tang na savio maya Simba tan chuan theih top an chu ve bok skar chu tlan chia in Simba chuan a zuya skar chu pha in apate chu alo in soi thiam hal zunga a thilti engkima chuan haina ho chu mo pu in haina ho chuan an lo ngai tharu ve a skar chuan Simba hnena chuan ngai dam dilin Simba chuan kalbo turin a hrila skar chuan beile thutin Simba nen chuan anin suala Simba chuan khama nor liamin skar chu haina ho chuan an se hluma Simba chuan apalal ram chu la let le in lal thar ania nalai nen chuan in nein no te duam tak an nei bok